Hei May thla chhungin sawhthing nei zawng zawng khanin a kan hralh thei vek dawn tih kha Pu Johnny kal tlang khan sawrkhar in a tum dan kha kan hre thei ta a. Aw tunah hian hei kudama sawhthing rawn hralh reng reng hi mi pakhatin bag 30 te bag 20 te Bag sawm te an nei a, amaherawh chu kan buk tan dawn apiangin bag khat hi a en dik nan kan bun tir zel a, bun rawn le. Chu chu an sawhthing hi a that duh ang kan duhthu sam loh chuan kan thliar fai tir leh a, kan then fai tir leh a. Chutiang chuan helaia sawhthing an rawn hralh reng reng hi kan duhtui em em a, kan duhtuina chhan chu a sawhthing neitute hian nakin zelah hralhna tur kan hmuh zel theihna turin leh kan buyer te pawh hian an lak duh zel theihna turin helaia kan sawhthing lak hi kan uluk em em a ni tih. Awle vawinia chhiah tlang dai ih SCC kudam ah khanin keini channel hi kan han leng lut leh rawih mai dawn a helai hianin sawhthing hi tun dinhmunah hei a thawh hnihna te pawh nia nga an han buk leh tan mek a chulai chuan umm kan block lam zpm lam atanga kan block lam hruaitute leh helai society a kan hotute hei kan ka bulah hian a awm a ani hi ih Pu Johnny a ni a ih helai society ah hian Serchhip Sawhthing society ah hian secretary a ni a tin ih zpm Serchhip block ah hian joint secretary a ni bawk a ni tichuan ani hi helai sawhthing tuna an buk tan lehna danah hian na chho velah hianin sawi tur tam tak a neih kan ring a tin mipui lam te pawhin sawhthing buk chungchangah hian zawhna hi kan ngah em em a ah kan nghahhlelh luat a ah party te sawrkhar te pawh kan dem rum rum tawh te pawh a ni a amaherawh chu sawrkhar hian eng ang takin nge kut hnathawk tute sawhthing ching tute hi umm min lo hmuh leh min lo ih engtin nge ni ang kan harsatna phuhruk a tum dan a hi a ni Pu Johnny hian a sawi chhuak thei turah te pawh kan ngai a chuvah chuan mipui te pawhin a kan video hi uluk taka bengchika ih kan thinlung neutral taka kan lo ngaihthlak kha ih ka duh a ka rawn chah hmasa che a ni awle Pu Johnny hming pum te min hrilh ta che. Umm awle ka lawm e. Ka hming pum chu Johnny Lalchhuanmawia ka ni e. E aw ka hming pum chu Johnny Lalchhuanmawia a ni a, Pu Johnny tiin kan ko chho tawh mai ang a. Tichuan ih Serchhip ah hian Sawhthing kut ah mi ti mai teh aw, Sawhthing leikhawmna cluster hi engzah nge kan neih le in buatsaih le? Umm aw ni e, Serchhip district ah hianin eh hemi sorkar hmalakna kal mek hian holding ah hianin cluster pasarih eh a awm mek a, chu chu chumi cluster pasarih zingah chuan Serchhip eh hemi Chhiatlang SCC kan tih Secondary Collection Centre ah hian kan dah khawm a, keini hi Serchhip cluster kan ni a, chu chumi awmzia chu Serchhip district ah hian cluster pasarih awmin eh keini hi chumi cluster pasarih zinga pakhat chu kan ni e. Aw aw a cluster danga te chu khawi khawi ah nge khawi khaw nge te i sawi thei mai ang aw. Chhingchhip cluster a nia, Serchhip cluster a nia, chuan eh North van lai lai tak kha a cluster a kha ka kan sawi mai dawn a ih a hming kha ka sawi sual palh takin a a ziak ka lo keng chiah lo bawk si nen hian khami kha chu ka sawi vek ka sawi sual takin ka sawi vek lo mai ang a pawi hran lo e helai tuna kan cover tum ber hi hei hi pawimawh lai ber kha chu ni mai maw tichuan sorkar ina tuna sawhthing a thawh hnihna a ni mai anga tawrh in kan buk leh tan a hi hei hi Mizoram ah hmun dangah tunah kalpui a lo ni tawh em nge Serchhip hi bul tan tu kan ni tih lai te kha hrilhfiah sak thei ang aw. Ni e, hemi sawhthing hralh a thawh hnihna second phase kan tih kha sorkar in ni 21 atangin kalpui a ni ang tih kha. an han puang a ni a sorkar pawh khan. Chutiang tur chuan district tinah theihtawpin hmalak chhoh a ni a. Hei District Agriculture and Marketing Committee an ti a, DAMC an ti a, chumi chu DC kaihhruaina hnuai, DC Chairman-na hnuaiah din a ni a. Tah chuan member secretary te khatiang khanin member an awm a. Chung chuanin mahni district theuhah hma an la a. Tah chuan Serchhip district-ah pawh hei kan DC Tuna kan DC Pu Paula hi a mawng a zang thain a viak tha a viak hi tha kan ti a, Cluster Society lam pawh hian fak a phu kan ti a vawiinah hian a hming mal man pawn kan DC hi fak kan duh a ni. Hetiang DC kan nei hi Serchhip mipui te hi kan van nei hle a, a bikin kut hnathawktute dinhmun hriatthiampuitu DC kan nei hi He kut hnathawktute hian lawmthu sawina tur tam tak kan DC chungah hian kan neiin kan hria a. Tah chuan tuna thawh hnihna ni 21 atanga kalpui tur tihah pawh khanin theihtawpin kan DC chuan hma a la a. DMC chuan committee te an nei a, tiang khanin cluster society hruaitute nen pawh khitah DC office ah te pawh meeting kan nei a ni. Tah chuanin hma theng angin lak chhoh a ni a. Tah chuan hei second phase ai kan tih ah hianin tun sawhthing lak second phase kan tih ah hian kan sawi kai duh a chu. First phase ah kha chu kan hre tawh a. First phase ah khanin direct purchase tih ang khan kalpui an ta a ni. Chumi direct purchase kan tih chu sorkar khan cheng sawm ngaiin a lei tawp ang kha a ni ta a ni first phase ah kha chuan. Tah chuanin cluster society te pawh khanin a a sawhthing pek dan tur kha kan cluster theuhah khan ih allotment kan pe ni mai a. Tah khan ih khami a tender va ih buyer tur kan tih a leitu tur kha kan va zawng hran lo first phase ah kha chuan. Amaherawh chu second phase ah chuanin cluster ten ti hianin kan han take up ve ta a kan han la chho ve ta a. Tah chuanin tender te kan han chhuah ve ta a ni. Serchhip Cluster Society bik hian second phase ah hian tender auction notice a kha kan chhuah a. Tah chuanin a chhangtu kan nei nghal a, kan hmu nghal a, kan van nei khawp mai a Serchhip Cluster Society hi. Chuan tender kan chhan danah pawh hian tian auction hi auction notice hi kan han chhuah a, kar khat chhung kan ti dam thin a ni. Chumi kar khat chhung kan ti dam a, chumi auction notice ah chuanin ih a terms and condition a khatiang zawng zawng kha kan ziak vek a, chuan a hnung lamah hian a prescribe form ang chi kha a quotation form kha kan dah tel bawk ta a ni. Chu chu pdf in tih khan kan han inthawn chhuak thin ta a, chu chu a chhang duh ah khan a hnung ber ami a form khan lo fill up a tikhan min lo thawn thin ta a. Chuan a form ah khanin a chhanna tur zat kg ah engzah in nge an chhan ngam tih te, chuan engzah nge an mamawh ih kg engzat nge an mamawh tih te kha form ah fill up tur a awm vek ta a ni. Tiangah chuanin ih an lo fill up a. Chuanin terms and condition ih kan siam ah khan EMD kan tih a earnest money deposit a kha security kan ti mai aniang chu kha kha ih an dah ngei ngei tur a ni kan ti bawk a ni. Chuan tuna EMD kan ti a kan han terms and condition a kan dah chu cheng nuai khat kha an dah ngei ngei tur a ni an chhan a kha kan ti ta khami kha i nuai khat dah tur a kan tihna chhan a kha khaw dang ah hian harsatna lo awm an awm tawh avangin keimahni kan inven nan nuai khat kha dah kan ti a a chhan a chu khaw pakhat ah chuan an khua chu ka sawi lo ang a chu chuan bayar khanin aw kan lo la nge lo cho rawh u an ti ta a ni an khua hruaitu ho khan an khua mi sawhthing ching ho khan chawh tir ta vak mai a ni tah chuan field ah khawi a maw khan an han dah khawm a khawlai hmun rem deuh a maw a hnuan han biak leh dawn khanin a biak hlei thei tawh lo pawh a ni maithei a lo zu zi leh deuh a niang tah khan kha khatiang kha a awm thil awm phung a nih vang khan lo awm tawh a nih vang khan khami atanga kan experience ah khan fimkhur taka kal hi a ngai ni kan tih avangin cheng nuai khat a kha an lo deposit phawt ang a, an la lo a nih pawn nuai khat a kha an chan ang tih kha terms and condition ah kan dah vek a ni. Aw, an la lo a nih pawn cheng nuai khat a hi an chan dawn a ni thung a. Chuan tuna mi tender kan chhuah notice number one, auction notice number one tender kan chhuah pawh chhangtu kan nei ta. Chu chuan a lo chhang a nuai khat chu lo dah thlap ta a ni. Chumi a lo chhan ang chuanin nuai khat lo dah ang chuanin ih kan inpe chho ta a chuan kan sawi kai leh duh bawk a chu tuna second phase a auction notice number one kan chhuah a lo chhangtu kan neih ih a hian a lo chhan angin bag sanghnih ka lo la phawt enge ti ta a ni bag sanghnih chu a quintal ang zawng chuanin ih quintal zasarih leh tlem vel a ni ang chu tiang chu a ni ta a. Chu chu ni 24 atang khanin ih quintal 2000 chu Serchhip cluster chuan kan han sem ta a. Nichinah khan han sawi kan lawk ka neih kan let leh lawk nga Serchhip cluster kan tih ah khan khawnga kan awm a ni. Kan sawi anga chhiatlang kan nia Serchhip nia Chuanin Keitum, Bungtlang leh Hriangtlang Serchhip cluster bikah hian khawnga kan awm ta a ni. Chuan tuna tender kan chhuah number one zawkah khanin bag 2000 chauh a lo chhan hri avang khan tah chuan chung te chu Hriangtlang leh Chhiatlang leh New Serchhip North lam kha han dah phawt rawh se kan ti ta a ni. A chhan a chu chutah pawh chuan kan uluk khawp mai information kan pek ah pawh lo chhangtu tur te khan tuna mi kha a sample an duh ta a ni. Tuna mi a that chuan a fai that chuan a dang kan lo order leh ai tam kan lo ti nghal ang tih vang khan. Chuvang chuanin khami ti tura kan tih khua te pawh kha instruction mumal takin kan in pe a. A fai that loh chuan hetah bun leh vek tur a ni dawn a, a sample tur a ni dawn a. Chu chu in lo tih fai that loh chuan that leh zelna turah midang kawng dal theitu in ni dawn a, midang kawng hawng theitu in ni dawn a ni. Chuvang chuan tuna hi a fai tha tan duh thu sam chuan tih kha kan inhrilh uluk khawp mai a. Chutiang chuan an lo dah tan ta a. Ni 24 atang khanin Hriangtlang te Chhiatlang leh Nusiachhip North lam chuan an lo dah ta a ni. Tah chuan khan han buk ta char char a, chuan a sawhthing leitu tur te a te pawh khan an lo en an lo kal a, in zir tawp ni nge maw nin lo kal kha kar hmasa mai kha a ni a. A hmun an lo en pawh khan an an lawm em em a ni. Tiang kha ih a ni ta a, chuan an hmuh lai khan kan kan lo tiang kan tiang ngeiin khatiang lo dah ho pawh kan bun vek a ni. Kan bun kan bun a tikhanin a fai tha em tih kha tiang kan hai darh a, tah khan a fai tha lo chu sirah chu khaw pakhat a mi khua chu ka sawi lo ang a chumi pawh chu bag 20 leh tih vel kha kan duh thu sam lo vang khan a sirah kan dah hrang mai a ni. Aw khatiang khan kan uluk em em a, chutiang tur chuan kan han ti chho ta char char a, tichuanin eh. Inrinni khan an phur thla ta a ni, hetah truck lianin phai lamah an phur thla a, chuanin thawhtan inrinni an phur bakah kha thawhtanah an lo la leh bawk a, thawhtan zan khan kg kg bag 2000 chu khimi khi kan kudam khi khat deuh vek a ni bag 2000 pawh hian chuan thawhtan zan dar 12 thleng khan an load a, a kuit a zo ta vek a ni, chuan a zo ta vek a, khami a zawh tak vek si ah kha chuan. Ih auction notice a kha tender kha number two kan tia kan chhuah leh ta a ni. Kan chhuah leh a, chumi kan chhuah chu tuna mite hi lo leitu bawkah hian vai rama vai rama thleng thla a khutah an lo en a nih kan ring a. Grade one an lo min lo ti ta tlat mai a ni. Chumi grade one min tih vang chuan tunah hian a ai tam a tira bag 2000 quintal 700 bawr vel lek Duanga insawi la thla si a kha. Tunah chuan quintal 10,000 an lo ti ta a ni. Quintal 10,000 chu kg rang chuan kg 10,000 tihna a ni chu. Turu lutuk ta a ni. Aw kg 10,000 chu. Chu chu a ni ta khami lai kan sawi duh chhan a chu farmer te rinawm taka thil kan tih hi vai ho pawn min hmuh dan hi lo dang a an lo lawm a Mizo te nge nge tih an lo nei ve a. Tin, midangte tan tuna a hmasa kan inpek kan pek tir khua te ho khan an lo uluk avangin midangte tan kawng zau takin tunah hian an hawn sak kan ti lo thei lo a ni. A ni maw? Kristian takin i tiang u aw kan ti angin Kristian takin hmasa mite pawn an lo ti a. Chu chu midangte tan tiang kawng zau takin an hawng a. Chuan tunah pawh hianin a lo chhang leh a, chuan security nuai khat pawh a lo dah leh thlap tawh a ni. Chuanin chu chuan quintal 10,000 ka lo ti phawt ang a ti a, mahse an han la zo anga ai tam pawh ka lo ti leh mai ang a ti a, quintal 10,000 chin a kha a ti ta. A chhan a chu pawisa in chalai a kha ih hei vai a ni a khunah phai lam an ni a, Mizoram hrang hrang cover ve vang khan pawisa chalai tur kha tam ve lutuk a chu chu khatiang a nih vang khan quintal 10,000 chin hei ka ti phawt ang a, a bakah hi ti khan ih ka chhang chho leh ang tiang zawng khanin ih kan inthlah dan chu ih a ni hrih e khami chin kha kan sawi phawt a ni. He ka chanchin thar kan hriat miah loh kan hria lawk awm hle mai a, kha kha ih helai Serchhip cluster te ina an tih that An duh uluk leh an fimkhur rah kan tel ta a ni. Tawp mai na Mizoram mipui helai Serchhip mipui te pawh khan maw Mizoram pum ang pawh a ni ang a. A hmasa ber kan thawm thlak khalai kha Thil kha a fu lo em em a, social media pawh tih vak kha maw tih Reliance hian an lo lak enchhinna tur a nih lai chiah khan tih sawhthing tawp tha lo kha a lo tel teuh mai a khan a bul tanna atanga fu ta lo kha pawi em em mai a, chu chu hei tuna insawi na eng atang khan ih khami a bul tanna rinawmna ih a pawimawh zia kha a rawn lang ta a ni chu a let engzai nge a rawn pun maw a let eng emaw zat a ni aw a lawmawm hle mai inhmalakna ih a chhuan awm a helaiah ah tawng pawh lo buk tawp tawp lo a a tia ah ih a tawp leh tawp loh te in lo en dik thlap thlap peih kher a kha a tangkai ta a ni in inpekna ropui hle mai helai society te inpekna ropui ka ti khawp mai a. Chuan engtik hun chhung nge sawhthing hi lak hun tunah hian hun tiam kha awm ve leh em hmasang deuh khan chumi chhung chu lak tur a ni rih e tih ang kha a awm em? Eh lai kha nia pawimawh khawp mai. I first phase ah kha chuanin eh allotment kha cluster tin a kha pek kan ni ta a, chu cluster min pek a chu i kan han sem darh ve ta a kan PCC Primary Collection Centre te hnuaiah khan chuan Khatiang khan kuata ang khan first phase ah chuan kan inpe a ni. Hetiang Serchhip khaw chungah example ah lo sawi ta ila, Serchhip khaw chungah chuan VC 12 ang an lo awm ta a, VC khata kha quintal 29 zel angin lo dah ru kan ti ta a ni first phase ah kha chuan. Mahse tun second phase bikah hi chuanin ih kuata a awm tawh lo ni. Sawhthing kan neih ang zawng zawng, sawhching chingtute kan neih ang zawng zawng lei a la mu te pawh ah Umm cho vek turin tunah ka inti ta a ni. Chuvang chuan hral lo hi ih hral lo hi kan awm hral vek kan duh a ni tun tun hi hmai chuan kan nei ang zawng zawng kha ti ral vek kha tiang tur pawh chuan information pawh kan pe tawh a. Chuan khami information a pawh kha ih kar hmasa Friday nge Saturday an information kan pe chhuak tawh bawk a. Tah chuan sawhthing nei te khan lo cho vek tawh ula kan ti a. Hemi hma khan kan expected yield kan ti a, kan thar tur kan beisei zat a kha kan la khawm vek a ni. Chumi kan lak khawm atang chuanin kan han inchhut hianin kan hralh zawh vek thei tawh turah kan inngai a Serchhip Cluster chuan. Chuvang chuanin a kei chu ka la hralh ve thei lo tih kha awm an awm lo turah kan ngai tawh a tun dinhmunah hi chuan. Chuvang chuan hei kan la chho tunah an kal chho mek a ni a. Chuan chumi ah chuanin tun Eh a hmasa mi bag sang tih kha chu a lo zo tawh ta a, eh tun thawh tan khan an thiar zo vek a, chuan vawiin ni lai a ni ta a, ni chuan allotment thar kha cluster in kan chhuah leh ta a ni, tah chuanin eh vawiinah hianin hei vawiin hi ni 30 a ni ta a, ni 30 leh ni khat ah hianin kei tum bikin in in neih ang zawng zawng lo phur phei ro le kan ti ta a ni, a kar hmasa information kan pe daih tawh ta a, a chuan chaw chhung kha kar khat hun ka inpe ve a ni, tianga inpek ve kha a ngai a. kar khat chung deuh thaw a. Chuan kei tum zawhah hian eh bung tlangin an ti ve leng a, chuan hriang tlangin an ti ve leng a, chuan eh chhia tlang a nia se ni kua leh ni sawmah serchhip a nia ni ni hnih zel ang a nih chu helai buk hun tura kan inpek a kha tiang tur chuanin ruahmanna eh kan han siam a. Tin helai kan sawi kai duh bawk a chu eh. Sorkar hian rilru ngaihtuahna a seng nasa em em a, hetah hian tunah pawh second phase ah hianin eh allotment a kha cluster tin pek an ni ta a, Serchhip pawh Sangruk zanga min pe a, tunah hianin eh sawhthing a kha a hma lo cho lawk tawh second phase chuan hma lo cho lawk tawh hi chhungkaw tam tak an an awm a, an dinhmun an han sawi pawn an hriat thiam pui awm em em a ni. An lo cho lawk tawh a, February thla mi tih te pawh kan lo cho lawk tawh kha tih te pawh kha an an awm a. Chung bika chu kan DC pawn an dinhmun hi a hriat thiam pui a, duhsak lo duhsak deuh ang chu min ti hial a ni. Khatiang deuh pawh kha duhsak deuh thei ni se an ti a, chuan chutiang ho tan te pawh chuan nimin thawh leh ni bika kha kan dah ta a ni. Nimin thawh leh ni bikah khan a cho lawk tawh ho zawng zawng a kha kan ti ta a ni. Tah chuan niminah khan cho lawk tawh ho kha kan han buk hlawm ta a ni. Tuna awm ho khi cho lawk tawh ho an ni ta. Aw nimin bikah kha chuan serchhip ka ti chhiatlang leh serchhip a kha kan ti a. Chuan kei bungtlang leh khawdang ho pawh kha tiang khan kan ti leh zel tho ang. Nimin bikah kha chuan vawikhat a a khaw a khawngai lo bawr huk kha chuanin hetah kan kan indaih dawn lo a a buktu nen lam pawn a bukna hi. Chuvang chu tikhan serchhip leh chhiatangah kan tura tih kha kan tih chho zel te pawh kan tum a. Mahse khatianga a cho lawk tawh ho kan tih ah pawh khanin khitah kan bun ve tho a ni. Cho lawk tawh ho kan tih ah khan a hmani information kan pe a, tah chuan ih lo thliar hrang ve ula kan ti tho a ni. Vawi lutuk tawh te kha chuan ni pawn an lo paih ve mai a inah a tha chin a kha uluk takin an lo pek a, nimin ah an lo dah khawm ta a. Nimin mi pawh a tha hlawm khawp mai kan ti a, tin kan sawi kai duh bawk a chu information kan pe ngun khawp mai a ni. Nimin ah pawh buk theih lo a kha bag 20 vel kan nei a ni. A chhan a chu hemi a sawhthing bag a kha. Hemi suih a a tlang a tia suih Suih tawp. Aw suih tawp ang khan an lo suih a. Kha kha an la duh lo ni vai hian. Thui kher. Thui kher an duh a ni. Chuan thui kher tur a ni a, chuan a muk thei ang ber ni tur a ni. Bag khatah khan kg 40 tal kha ni sela, chuan tlang kha tin sawh thing hrim hrim a hi ih a then hian an lo sawh thin a ti hian sawi hi tha lo a, tia sawi tur hi ih a ni a, sawi muk tur a ni ta a. An sawi muk anga kha kha tlangah tawt thei ang berin mar pang sela, sawh thing hi a khah that chuan a hmel pawh i lo mawi tlat a, pawn lam tang pawn. Tah chuanin a tlang an ṭhui nga ti khan kha kha vai duh dan thlap a ni. A chhan chu vai hi an thluak ve hrim hrim a, helaia kudama kan dah hi a load a hi anmahni hian a load labour cost a hin lo tum an ni. Bag zang lutuk a han tih te kha bag khat cheng sawm hisapin kan load tir tho a, tia tlem te te load tir kha cheng sawm chawi tho kha an than a ve a ni. Chuvang chuan tin a khat tha tur a ni an ti ve tlat a ni. An thlirna zawngah chuan dik ve tho ta a. Chuvang chuan khalaia kha muk tuna la hralh zel tur pawh hi kan bei tan dawn a, vawiin kei tum kan tan chauh a tikhan khawli kan la bak dawn a. Ih kan sawhthing lo pek danah pawh khan muk tha sela chuanin a tlang kha thui thlap ni bawk sela tih kha ka chah duh a ni. A nih chu nih chu. Bengvar thlak hle mai. Ka vei em em lai leh ka rilru tinhmawm lo lai kha i rawn sawi tawh a, ka zawt ang che ka ti tho a. February thla chho vela lo cho vak tawh mai te kha kan tam mai ni maw? A laiah a hralh dan tur eng nge kalpui dan a kha la hriat si loh ah khan sawhthing an lei tan dawn em tia kan lo incho vak mai ni February thla chho vel khan hetah maite te pawh kha social media te kaw hrang hrang a rawn dah a, ih an han en a tiang ten tun mai a, khang inah An hralh leh thei ang em, hralh thei lo ang em tih laiah kha rilru in zawhna awm reng thin a. Mahse kha i rawn sawi a, ih kan DC pawn a ngai pawimawh a ti a, kha lo cho sa tawh te ta kha tunah chuan in la tel thei ta vek tho mai tih ang maw? An la. Mahse lai khan kan sawi kai duh zawk a chu. Khaw pakhatah Serchhip cluster chauh kei chuan ka sawi thei a, cluster dang kha chu ka va hriatpui lo a. Serchhip cluster chhung mi ka sawi anga khaw pakhat a mi kha lo cho hlui tawh January nge February mi chawh tawh kha a ni kha kha ih khatiang vel kha a ni ta a mahse han hawn khan tlem in lo hlui ve deuh tawh a khang kha chu anmahni farmer te pawh kan rawn ta a ni ve tho a kan rawn a ih tin a bayar lam vai lam te nen pawh khan kan hei be tawn vek a ih farmer te remtihna loh chuan cluster hruaitu te hian hmalak hi a him kan ti lo a farmer te remtihna thlap a thil a kalpui zel hi kan ni ta a. Chumi tlem a lo hlui ve deuh tawh pawh chu farmer te kan han rawn a, hei buyer lam te hian an han en a, an an khawngaih ve tho a ni, vai pawh hian khatiang lu chaw lawk a te kha. Chumi ah chuan kg ah cheng thum engtiang kg ah 70 in an lo la ta a, kg ah cheng thum paih in ih an phal em te an ti ta a, tikhan farmer ten e chutiang min laksak duh chuan an ti a, tikhan cheng kg ah cheng thum paih chuan kg ah 14 angin nih chu an la ta a, chuan sorkar in a bak zawng a kha support price a kha ih ih a pe ve leh mai dawn ta a ni. Tin tin tunah hian inchina kan la sawi hmaih leh bawk a chu tunah hian cheng 70 in tih hian kan pe chhuak char char ta a, chuan farmer te kutah hianin cheng sawm eh Khami bayar in a lo leina man a kha chu kan in eh inrinni mi thleng kha chu kan inpe tlak vek tawh a ni. Pawisa kan inpe tlak vek tawh a. Chuan keini lam hian hetah DMC lamah hian kan upload a ngai dawn ta a ni portal ah support price luhna tur a kha. Chumi tur chu tunah hian buaipui mek a ni a. Kan DC pawn min lo phone thin a, e lo ti vat vat teh u aw, hei pawisa in pek vat vat te hi kan chak tawh nia a ti ve a. Kan DC hi ai kawng engkimah hian hming hi sawi lo theih lo a, ih ih a phur a, farmer te harsatna dinhmun pawh a hriatthiam pui a. Chuvang chuan farmer te pawhin an sum hmuh tur angin hmu zung zung se tih hi kan DC hian a duh dan ber pawh a ni ve a. Chuan chumi upload tur chuan tunah hian ih kan ti chho mek a, a tam tham deuh hlek a, khalai khan mimal tin account te ka tiang kha upload tel vek a ngai vang khan tin ih first phase ah khan account number lo ziak sual an tam lutuk a khami ni vang khan tunah hi chuan eh a support tur a ih khami a form kan pek chhuah a supporter tur khan passbook hma lam xerox leh other xerox kan ti tel kher a ni. A chhan chu a form ah ringawt account number an lo ziah khan ziah sual a tam lutuk a, a kha a luh that thei lo vang khan tunah chuan document support tawh tur nen pawh chuan tiang khan ruahmanna eh siam a ni a, chu chu hei kan upload fel thei tep a, farmer te pawn support price pawh an hmu leh vat tur a ngai ang, kha kha rang thleng ber pawisa pawh in release zung zung a hi cluster pawn kan tum dan a ni tih kha kan sawi kai leh. A nih leh kha i sawi a. A bengvar takin a thlamuan thlak a, tuna second phase in lak in tan atang hian chawlh lai lawk awm lo khan ih meithla chhung vel hian sorkar hian lak char char hi tum nge ih khu lam phai lama a in ih hnawng dan a zir khan thil kha kal leh dawn hei a hunah hi. Ih fur kan thleng mai dawn a, May thla bak te chu sawhthing tawh a awm tawh lo a, a lah khan sawhthing chingtu te khan May thla chhung hian an hralh char char thei in i ring em? Aw chulai te chu pawimawh khawp mai ka lai te kha. Ih chat lak awm lo a tih chhoh char char hi kan tum tawh a, allotment kan inpe vek tawh a, khaw khawtin lo dah hun tura pawh kha kan inpe vek tawh a, khangah khan kei pawh kan phone kual a khaw dang ho pawh hriang tang te ih keichum lam te pawh. Bung tlang te pawh. Tuna mi kan tih tur anga kan lo inpek ah hian in hralh tur in nei ang zawng zawng in hralh zo vek thei ngem ka ti a, hralh zo vek thei tawh an ti ta a ni. An hralh zo vek thei tawh dawn a ni. Tah chuanin eh kan hralh zo vek thei chuan Serchhip pawh kan hralh zo vek thei tawh turah kan inngai a. Chu chu chat lo khanin tikhan tuna mi tender kan chhan sawrkarin support price a pek tur nen hianin kan bei chho ngar ngar tawh turah kan inngai a. Pathianin rem a ti nih chuan tihianin ah. Chawl lovin ti mai ang. Nitin deuh thaw hi buk chho char char kan tum tawh a. May thla chhung, May thla ni sawmpanga hma in ka ti dawn nge niang. Chuan kan hralh tur ang zawng zawng, kan nei ang zawng zawng hralh kumin a hralh tum zawng zawng hi chuan kan inhralh theih vek hman chu kan beisei. Mahse sawmpanga kan lo pel hrep pawn May thla chhung chuan ni maithei a. Mahse sawmpanga hma chuan hma pawn kan thei thut thei ka ti na nih chu lai te ah kha. Hei thla chhung hrim hrim a tih kha chuan a la tlai lo a ni sawh tih ni tute tan maw e a va han thlamuan thlak vele aw umm kan sawrkhar e kalphung thar nge nge chu e a thusawi ah a ding hle mai tih kha mipui lam te pawn tunah khan chuan kan hre thei ta a ni a engemaw harsatna neuh neuh te vangin e a thawh khatna leh thawh hnihna inkar kha chhakhat dawn a nih. An ti aw. Khalai karah khan mipuite a nitin a kut hnathawktute sum mamawh tawh lutuk kha an lo phun chiar hman hle mai a, a awm pawh awm tho ang em miah lo a ni. Khalai karah gap an awm lawk a kha i mipuite pawn kan lo hrechiam ang a, hei May thla chhungin sawhthing nei zawng zawng khanin a kan hralh thei vek dawn tih kha i Pu Jenny kal tlang khan sawrkhar in a tum dan kha kan hre thei ta a, lawmawm hle mai a, chuan umm thlamuang takin sawhthing chingtu te kan awm thei ta tunah chuan lawmawm hle mai. Tichuan a bag ruak chungchangah te hian mipui lamah hian khel neuh neuh hi tam mai a, a cheng linga cheng sawm man lek lo ni si a hi. Chuan a bag ruak hemi a bag sawhthing bag a inkalpui dan te hi Tawi te han sawi fiah leh mai mai ta che. Umm umm lawm awm e. Ni e bag chungchang mesh bag a hi a pawimawh khawp mai a. Eh tunah hianin first phase ah kha chuan sorkar in direct purchase kan tih a lei tawp avang khan sorkar khan bag a kha thlawn in farmer tin kha a pe a chu chu cluster pawn in kan cluster hnuai ami ang khanin ih allotment kan inpe leh tho a bag a kha tah chuan a thlawnin kan sem kual vek ta a ni eh tiang chuanin sorkar in tum vek na ni chu hmasa kha chu chuanin tun second phase ah hi chuanin tender system in kan han kal chho ta a chhangtu kan nei a kan indawr dan agreement fel tak kan nei a vai sumdawng te nen tah chuanin an ni lam khanin a bag a kha chu an mahni in lo lei mai sela an ti ta a ih bag khat cheng sawm hisapin an ti thung a ni chuan bag a kha lo lei mai sela chuan a bag a kha khitah uluk takin in lo record ang a chuan a bag man a kha chu keimahniin cheng sawmin kan lo khul let ve leh zel ang an ti na a ni an ti ta a ni bag cheng sawma an lo leh kha a thlawn dawn lo tih na nih chu an hmu let leh vek dawn cheng sawma kha chu kha ni kha. Tichuan kan hriat leh chak a chu tuna tender chhangtu hi a hming sawi te rem ang em tin engzah in nge a chhan a sorkar hian support price kha engzah nge tum tur a neih tih lai te kha mipui te hriat a han sawi kher te kha a tha em tha lo em tih pawh zawk ka chiang chuang lo a. E ni e e khami ka ka luh hma khanin kan sawi kai duh zawk a chu E nichina ka sawi tawh ang khan District Agriculture and Marketing Committee ah kha DAMC kan tih ah khan tun second phase bik ah hianin slab a then ta a ni. Slab then tih awmzia chu entir nan e reserve price a ti ta sorkar khan chumi chinah chuan support price a pe thei ang tih ang chi kha. Chuan tun second phase ah pawhin slab a then ta a. Quintal sangkhat chinah chuan sawmpariatin tih te hian tla thla zel ta a, sawmpariat, sawmpasarih, sawmparuk, sawmpanga thleng a ni ta a ni. Chu chu quintal singkhat chinah chuan cheng sawmpanga pawn chhang sila sorkarin a bak zawng 35 kha support price a pem tih kha a kalpui ta a. Chuan tuna Serchhip cluster hianin quintal singkhat leh Aw, singkhat bawr vel kan, singkhat ang a nih chu, singkhat leh tih kha duh dawn a. Chumi ah chuan tuna Dempsey in slab a thlenah hian cheng 15 a a dah lai khan keini chuan 17 in kan hmu thung a ni. Sorkar in a beisei aiin kan hmu tha, kan ti ve ngam a ni. 70, 15 turah 17 in kan hmu ta a, chu chu lo chhan ngamna a ni ta a ni. Tiang chuanin a chhang sang sang kha kan pe ve a ni mai keini chuan a chhang zingah khan 17 angin tunah hian Tender hi kg ah a lo chhang mek a, kha kha khami chin kha ka sawi hrih phawt mai nge. Aw aw, tichuan i support price sorkar in a tum tur nen khan sawhthing chingtu te kutah hian cheng sawmnga fai thak a kha a lut thei dawn em? Aw, lai kha pawimawh khawp mai. Lai hi ni e, entir entir nan pawh ni chiah lo ang chu. Tunah hianin KG-ah cheng 17-in tender chhangtuin lo chhang ta a, tah chuanin DMC pawn instruction a pek leh khatiang zawng zawng SOP a tihah khan khami khan a inziak tho a. Tin chumi mai a nih bakah Serchhip Multipurpose Farming Society phei chu General Meeting New Serchhip Hall a kan neihah khanin hei Cluster Society Cluster te hian kan intuam hlawmna tur a hi. First phase ah kha chuan Manager te Labour hlawh zawng zawng cost zawng zawng kha sawrkar in lo tum vek a ni, sawrkar lei ni vang khan. Second phase ah chuan Cluster te an mahni in ti khanin an mahni in han ti ve chhin teh se tih khanin a hma a a lo plan leh vision ang tho khanin Ti kha sorkar kha pachan chang tho in i han in dang ve chhin teh se ti chuan kan vil reng tho ang tih ang deuh a nih chu. Tah chuan second phase ah hi chuan in ih cluster te kutah khan manager hlawh te labour zawng zawng hlawh kha a awm ta a ni. Chumi a nih vang chuan in khami te an in manage ve na tur tan kha sorkar tanga sum a dang hmuh tur kha a awm chuang si lo va. Chuvang chuan farmer te hnenah khan ih kg ah duli zel kha Service charge an ti ta a ni. Khami tur tang khan an la ve thei ang a ti angin tunah hianin service charge a chu farmer te rem Serchhip Multi Purpose Farming Society ah pawh Duli lak khan rem ti angin tunah hianin Duli in kan la ta a. Lai kha cheng 17 in lo chhang kan tih rual khan an hralhna chu 16 Duli ang tih a nih chu. Duli zel a khai tah i hetah in rel bawl nan manager hlawh te helai i a load tu tur hlawh zawng zawng labour charge ah khan khami duli kan lak ah khan kan in manage ve tih lai ah kha kan sawi nih chu. Aw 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 ni e a duli kar te kha chu farmer te tan pawh chhiatpui tham tling lo ang a helai ah an mahni leh an mahni an lo in i Manage ve theihna a nih te kha chuan a duli karah kha chuanin mipuite kan thun nawi lo tur a ngai ta ila. Eng le khawl e, ih kumin boruak ang sawh thing tlawm chhoh kum a ret kum dang sorkar hian la kher lo pawh ni se ih kumin chhoah hian sawh thing hi ih a to ngai lo a, a ret te pawh hi um um ngai lo a ni hun kal tawh theirin. Chutih lai karah ih sorkar ina Kezia cheng 50 i kut hnathawktute hnena thleng thei ngei tura hma an la tlang chho hi a mun thlak em em mai lai hi a ropui ka ti a kei. Umm chulai chuan enge Pu Johnny khalai khan mipui tena kan la hriat tur leh a hriat tur pawimawh tih deuh te kha i nei mai thei kha kha min sawi sak leh thuak thuak dawn a mi. A tawp lam atana kan a tawp a hmawr bawkna a ni ang chu atana kan sawi duh leh sawhthing la kal tur te tana hriat tura han chah duh ka nei a chu hei kan kal chho pui dawn a vawiin atangin kei tum an ni a vawi an ni hmasa ber atan kei tum atangin bul kan han tan ta a ni tichuan hriang tlang bung tlang serchhip leh chhia tlang te kan la ti chho dawn a khami ah khan kan sawhthing hralh tur reng reng a kha tifai tha ila tih kha kan inchah duh a, a pawimawh khawp mai chu chu kan tifai tha ang a, fai tha takin kan ti ang a, tin a a chi siamna hlui ang chi te leh a mo thar ang chi te a awm ni pawh kan piai thla ang a tiang kha awm lo hram hram se la, a thi a fai thei ang berin sawngbawl ila tah chuanin. A bag a kha ti muk tha bawk ila tih kha kan duh a, chuan a thui dan pangai khan thui vek bawk ila khang kha. ani tiang a lo ti vek tur khan kan duh a. Tuna mi kan hralh tura te a that chuan nakum zel atan tuna kan buyer ten min la ring chho zel dawn a ni. Chuvang chuan Serchhip cluster in sawhthing min pek a chu grade one a ni. An tih zel theihna tur khan tuna kan pek lehna turah hian mawh kan phur theuh a ni tih laia kha kan sawi duh a. Chuvang chuan a hruaitute pawh tunah hmasa ber kan thawn thlak ah pawh an lawm a, a hruaitu cluster hruaitu nih pawh kan hmai a uang ve a ni. Chu kut hnathawktu te kuhmum ah kan lo par ve a, kha kha a nuam kan ti a, khatiang zel a kan sawhthing hral tur pawh kan sawngbawl that a, kan tihfai that a, kan tihmuk that chuan kan tan zel a ni tih kha hre ta ila tih kha kan sawi duh a. Chuanin a tawp ber tak tak na atana kan sawi duh bawk a chu DEMC a kan hotute kan DC te kan DAO te leh mi hrang hrang an ni ang chu an ni hian min ngaihtuah em em a engkim mai harsatna kan hei chuan kan thlen a engkim maiah hian tin kan DC te pawh te leh kan SDC te pawh aniang chu zan dar kua pawh ni se dar kua leh chhave pawh ni se la buaina emaw problem kan han neih deuh zawhna kan han neih te pawn kan han zawt a an ni zan rei pawh sawi loin min lo chhang zung zung zel a kan official te min back up naah hian vawiinah hian lawmthu hi sawina tur tam tak kan nei angin kan sawi mawlh mawlh a, an ni thlazar hnuaiah hian sawhthing kan lak leh zel turah te pawh hian tluang takin kan kal chho theih hi kan inbeisei ni tih kha kan sawi duh ni e. Umm, ngai lo mawm e. Chuan aw thil pakhat chhe te kan zawh leh lawk ang che anga tunah hian chawhsa February, March thla vela chawhsa la nei te kha la hralh zo lo te pawh kan lo awm thei ta. Khang kha Khang khan an la hralh leh thei tho ang. Aw, chu chu chutiang tur pawh chuan kan hma kan la chho zel dawn a. Niminah pawh khan, niminah bikah khan chhiatlang a ka serchhip leh chhiatlang bik kha niminah khatiang chawhsa lo dah rih tawh ho kha kan han la phawt a. Ti khan a khuang khan ti khan a cluster hnuaiah chuan kan ti chho zel turin ruahmanna kan siam a. Mahse chumi a kan sawi duh chu Hei rei tawh lutuk ang chi, an vuai tawh kan tih ang chi te kha chu an lo piai thla ve tho an ni pawh in lamah an lo sawng bawl thla ve a ti kha an lo bun ruak a, bag an lo tia khatiang kha an lo dah ve leh a. Tiang chuan hmalak chho zel kan tum a farmer te lo lungngai lo ila sorkar in thei tawp in hma a la mek a ni tih kha kan sawi duh a ni. He lawmawm hle mai. Tichuan sawhthing neitute tana hriat tur pawimawh em em mai a chu chawhsa Lo la khat lo te kan awm pawhin kan sawhthing chawhna kha rei tawh chuan a vuai ngei ngei a ni. Tin, aw, e, a vuai mai bakah a chawr te pawh lo awm tawh ang tunah chuan. Chuvang chuan e, a chawhsa pawn lei thei lawm tia sawisa miah lo a, a bag a phuh phei pawp a, helai kudam va pek kha a rem lo a ni. Kan lo chawh tawhna a chanchin hre mang lo a, kan lo chawh ve pawp pawp a kha e, a mipuite lam pawn kan thiam bik chuang lo a khalai khan sorkar dem tur a awm lo a. Ih lo cho rawh u an tih ang zat bak tam ai tam lo cho te pawh kan awm a. Chuvang chuan khalai khan kan lo chawh tawh sa kan ti ral duh a nih chuan bag atangin kan bum chhuak leh vek ang a. Tichuan a vuai chhe zual te a chawr sei lutuk te kha kan han thian leh ang a. Chuan kan sawhthing a cho thar ania maw, cho hlui emaw kan hralh tur reng reng a kha mahnina kan lei duh tur ang ngei khan i suang bawl ang u tih kha a uar tak khin kan sawi duh a ni. Bazar ah i kal a, sawhthing lei i tum a, tawp deuh vuai deuh chu i lei miah lo ang. Aw. I en tur chu sawhthing fai tha tak. Umm hei chu a fai tha em mai kan lei teng i ti mai ang. Khatiang ang mahni ngei pawina kan lei duh tur ang khan kan thlai thar a te hi eng thlai pawh ni se haw u. Mizo mipui theiin i sawng bawl thin ang u. Tih lai kha vawiin nia kan han inkawmna eng an a lang fiah chiang em em mai a. Chuvang chuan mipui lam hi kan insiam that kan insiam rem a pawimawh em em a ni. Umm tui chu a hnar a fim chuan a mawng lam pawh a fim thla zel thin. Tiang deuh khan ih he Zoram mipuite politics hnar tui nuina min chim rei tawh em avang hian mipuite thinlung pawh hi a nu but mai ni tih hi kan sawhthing chungchang te pawhin a lang chiang a. Chuvang chuan ih tui hnar fim tunah hian a rawn chhuak mek a, chuvangin zawi zawiin mipuite thinlung lui mawng lam tui nu pawh hi ih Pathian hian ih min tihfim chak sak chho mek Ni hian ka hria lawmawm em em a, helai te kha thu bela a rawn thlak ve leh duh a nih chu. Awle Pu Johnny-a inkawmna tha tak leh thu tha tak tak te min hrilh avangin kan channel hmingin lawmthu ka hrilh a che aw. Kei pawh ka lawm e. Tunah hian Society Chairman Pu Zapuia kan han biang biakna kan han nei ve leh zawk anga a ni hotu pa berin min tawp te min khar sak loh chuan an rilru nuam thei lo a tichuan Pu Zapui Serchhip ZPM block ah te hian eng nge nihna a inei a tin society hemi sawhthing society ah te hian nihna a inei ang te kha eng nge an hrilh hmasa dawn a mi ang. Aw awle ka lawm e. Nia, tunah hian Serchhip Block zpm ah hian Treasurer ka ni mek a, tin Serchhip Cluster Society ah hian Chairman ka ni bawk a, tin kan veng bik PNE Primary Collection Centre ah hian Chairman ka ni bawk a, tiang chuan tunah hian he mawhphurhna hi ka chelh mek a ni. Aw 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 he a lawmawm e chu mawhphurhna pawimawh tak mai party ah te helai sawhthing lak chungchang ah te i nei a in mawhphurhna pawh sang hle dawnin ka hria a chhiat a that thu ah te pawh umm chulaiah chuan engpawh ni se kha kan secretary khan ih sawhthing chin ah sawhthing lak dan chungchang ah chuan thil tam tak a sawi tawh a umm. Lai chuan a hruaitu i nih engin i laka kan beisei ve zawk a chu i zpm sorkar hian kut hnathawktute min khaichhuah hi tum hle mai a, policy an au hla tam ber pawh a ni a, chuvanga mipuite pawhin a vote tling hi kan ni reng a ni, a nihna tak takah chuan maw i kut hnathawktute hi kan bet rei tawh a, kan mangang rei tawh a, chuvang chuan kan han thlang tling a, tichuan an intiamna langsar leh lian ber mai sawhthing ke ziah sawmnga ai tlawm lo tih kha a ni ta a, chu chu kan han ching ta hluai mai bawk a, sawhthing ching ngai re re lo te pawh khan sawrkharin a ret hniam tur sawmnga aia hniam lo tura a ven theih chuan tih khan risk kha kan la nasa mai ni nikum lam khan ching ngai miah lo te pawn kan bei nasa a tin mi hausa pui pui te pawn i risk lak na khan an lo hmang ve bawk a ni aw tlang hnathawk kher an ni lo mi hausa te pawn a sumah hian duham chin tawk kan nei lo a nei leh zel duhna khan risk kan la vak mai a tiang chuanin i sawhthing tlawm kum te an ni chho in an nang chho ta a i kumin zpm sorkar ina a intiam kum tak mai lo kal chho ta hian a lai khan i Mipuite sorkar ina min dawm chu a tumna kawngah sorkar a fail ta em ni tih a social media ah leh ah mipui tangkam ti tih ah sawhthing lei leh thei lo ang tluka sorkar chhuahna pawh kha a tam ta em em mai a ni. Khalaiah khanin enge khalaia sorkar dem an hlawh Nawk nawk na laia te kha min hrilh fiah la, kha kha engvanga rawn piang nge a nih? I zpm sorkar chuan kan Chief Minister ngei pawn kan lei zo vek dawn, kan lei zo dawn lo lungngai suh a tih mawlh mawlh reng kara mipui lama chi ai nasa tak mai lo thleng lai te hi i sawi fiah thiam thei deuh ka ring a. Chutah chuan mipui te hian he kan sorkar thil tum ti hlawhtling tur hian i eng nge i mawhphurhna kan neih tih lai te kha i I thinlung ang a min sawi sak teh a. Aw ni e. Nia, kan pu tena he ram mipui khaichhuah min tum dan kiah mipui te pawh kan lawm a, rinna sang tak te pawh kan nei niin a hriat a. Tiang hian sawhthing a bik takin thlai thar Kan lei ang an tih pali zinga sawhthing hi helaiah pawh kan uar ber a lo ni a. Tah chuan kan ramin a harsatna kan tawh deuh ni ang a lang chu thil reng reng hian a bul tan fuh hi a pawimawh tih i chiangtu niin a hriat a. A bik takin kan han sawi hmasak duh chu mahni helai Serchhip cluster-a Chiatlang hmuna kan buknaah khan kut hnathawktute hnenah fai thei ang berin thianghlim leh tha takin buyer tena an duh ang zawng taka an lei theihna turin kan inbuatsaih dawn nia tiin inhrilhhriatna te awareness kan nei a tiang chuan bag sang hnih an rawn order a. Pilot project atana. Chumi chu kan han buk ta a. Kan lo bun ta zel a. A neitu bag a kha a zawng zawng kan buk hman lo a, a vaia kan bun tir kha chuan ih bag tam kan buk hman dawn loh avangin a neitu in bag 20 lo nei ta se khatah khan bag khat kan lo bun zel a. Ta tang khan an chhungkuaina an lo tih dan chin kha a hriat tho niin kan hria a. Khata kan hmahruaina ah a dik lo kan lungawi lohna nia kan hriat kha chu kan then tir leh a. Tiang chuan duh ang tawk a tha nia kan hriat ah khan kan khung ta a. Tin kan duh thu sam loh chuan ih a bayar te nena en ho a khatia buk leh tur ang chin kan lo dah khawi ta thin a ni. Tiang chuanin kan ti a, chuan bag 2000 chu bayar te min rawn lak sak leh ta vek a, a hmun pawh a leitute hnen a thleng a, a neitute pawh an lawm khawp mai a, kan rawn hriat danin first a ni e tiin he kan sawhthing sawngbawl danah hian kan han hralh chhuah hian i lawmthu te pawh an rawn sawi a, chumi ang zel tur chuan beiseina an nei a, keini pawn kan nei tho bawk a, mipui ten kan nei ang zawng zawng hi hralh chhuah vek kan duh avangin anni pawhin tiang tak a nih chuan eh quintal 10,000 hi ti leh phawt ang an ti a, tin chu mai piah lamah a la that zel phei chuan inneih zawng zawng hi kan rawn la zo vek ang te tiin tawngkamin min rawn um zui bawk a, lawmawm kan ti a, amaherawh chu chutah chuan mipui ten mawhphurhna thui tak kan nei ta a, min leisaktu tur tena an duh lo ang zawng tur ang chi a chhe nawi emaw a thianghlim lo ang chi a iaiawm kan lo dah lui leh anih chuan a tuar tur chu mipui te bawk kan ni, min leisaktu tur ten a hei chu a chhe ta em mai. An rinawm lo a nih hi tia min kirsan chuan mipuite hi a tuartu tur kan ni tih hi Zoram mipui hian hria se kan duh khawp mai a. Thil kan lei dawn reng rengin a leitu dinhmuna kan din hian kan duh uluk vek a, mi tu pawhin a hralhtu tur chuan lo uluk deuh lo pawh ni se a leitu tur chuan a tha deuh leh a chhe deuh chu kan thliar lo thei lo ang chiah hian He sawhthing chungchangah pawh hian ih mipuiten mawhphurhna sang tak kan nei. Kan mawhphurhna chu tha taka kan hlen chhuah chuan tunah hian kan thar chhuang zawng zawng hi ih hralh thei turin ruahmanna a awm a ni. Tin, a lo tawp leh ta deuh a nih pawhin ih a chhan leh avang eng nge tia kan zawn a ngai. A chuti khati kan hruaitute an ngaihtuah lo niang. Kan ti mai loh nan chu chu kan nichina hmasa kan sawi tawh ang khan ih hun kal tawh anga an duh dan ang thlap a kan tih chuan min laksak vek hi an tum ran tih kha rilru in hre reng ila chu chu mipui ten zawm hram hram ila sawhthing ching tu zawng zawng ten tin thlai dang reng reng pawh a ni vek mai a hei hian kawng thui tak a nei nakin zelah tun atanga Kan ram mipuitena rinawmna leh dikna nena ke kan pen chuan eng thlai pawh hi ching ila, hmun dangah pawh hralh chhuak dawn ila, hralh a tla zel ang tih hi a rinawm a. Amaherawh chu kan uluk lo a, kan fimkhur loh erawh chuan ih lei duh reng pawn min kalsan daih thei tih kha hriat reng tur a ni a. Hmun dang khaw dang te emaw state dangah emaw min kirsan daih thei a, khang zawng te pawh kha tun atanga kan ngaihtuahna kan siam thar. A pawimawh hle mai tih kha kan sawi a ni. He a lawmawm e. Ti sawhthing hi tun dinhmunah hian helai tuna in kudam in an lei leh chinah hian in lei tawh zat kg hi in chhinchhiah te hi han i sawi mai thei em? A kg chuan kg sing chuang chu ni ngei mai a tawh a. A chiah kha a figure tak kha ka sawi mai thei lo va. A bag zawng chuan bag 2000 kha order kan ni a. Chu chu kan ngah tawh a. Tunah hian kudama eh kudam atangin a bayar ten an phur chhuak vek a. Tuna kan buk leh mek a hi eh a thar a second phase kan tih ang chi kha a lo ni leh ta a tunah hi chuan a hei phur a hun leh ta e kan tih a kan thil anga an rawn phur leh mai turah kan ngai chutiang chuan kan inruahman kan buk mawlh mawlh mai a ni tawh a amaherawh chu ih kan cluster hi khawnga kan ni a Serchhip Chiahtlang Hriangtlang Keitum Bungtlang hemi hi kan nih avang hian. Vawi khata a khaw hrang hrang ten a rual a ni khata phur thup thup lovin mumal zawk leh awlsam zawka kan tih theih nan ih a khua te te a kha hralh chhuah ni bik bi kan chhiah ta a. Chutiang chuan tunah hian vawiin nia kan buk mek a pawh hi ih Bungtlang leh Keitum te rawn dah hun a nih angin anni Keitum leh Bungtlang ta hi kan buk mek a ni. A nih chu. Aw, ni e, a kha society te thukhawchang ngaih zan a, ih kan hralh hun tur nui ni te kha ih group lamah te whatsapp group ah te pawh a hriat theih mai ta. Aw, ni a khang ah khan kan inhrilh hriat ta vek a. Kha kha ngaihven a ngai ta a, tin thil pakhat nangmah mimal ngaihdan leh hmuh dan te pawh ni mai thei a, ih first phase in han lei ta map map a, tah khan kawkhatin chuti zat an hralh thei a. Hei tih lai kar te kha awm ta khaw khat ina kan hralh theih zat te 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 khan awm bithliah ta a hmasa berah khan maw kan han hralh sang sang a a tlem hle mai a sawhthing ching tu te han sem darh kha chuan in khatin quintal khat te ah quintal hnih lek lek te kan hralh thei ta a khati lai kara ih kan han hralh sang sang a Tih tawp leh ta mai. Chhunzawm loh kar laiah khan mipui kha a kan phung ta luai luai mai ni lei leh thei lo. ZPM sorkarin a intiam angin awm lo kan tia kan phun ta luai luai mai kha lai kar thla khat lai mai a karah ih mipui chi aina chhan a te kha eng nge i mimal ngaihdan emaw a lam sorkar lam hotute tang pawha ih kha lai kan tawp chhan lai te kha han sawi fih mai mai theih dan a ni em aw. Ka A chu chiah chu nia chu han tih ngawt theih pawh niin ka hre lo deuh a, an tawp lei lawk dan a kha. A chhan nia ka hriat pakhat mimal ngaih danah chuan kan stock number Sairang godown khan lei chhuak tu tur kha vai hnam dang ho kha kan thawn chhuah leh na tura kan beisei ah khan a kal chak lo a ni. Khamia kha godown kha khah reng avangin ih tih ngaihna awm lo chawlh loh thei ni lo va. Heng laiah pawh khatiang kha min rawn ti ta ang se dahna tur awm loh chuan pawn nisa chara ruah sur emaw nisa hnuaia dah ngawt chi kha ni lo vangin fimkhur taka uluk taka vawn ngai a nih avangin ih khalai khan a hralh chhuah kal zelna turah khan harsatna hi a lo awm deuh nia kan ngai a sorkar hi chuan a ngaihtuah khawp mai tih chu a lang reng mai a tunah pawh hian flagship program a nihna ang ngeiin hlamchhiah leh hi kan hotu te hian an hlau ngawih ngawih a thei pa tawp chhuahin kut hnathawk tute thawh rah hi ih an phu tawk ang hian dawng ngei se hralh ngei se lei ngei se tih hi kan induhsakna a ni a. Kan hotute pawhna chu chu an duh dan ber a ni a. A neinungte daihlim hnuaia eizawng a bik takin sawrkar hnathawk hote phei chu thlan pawh tla mang lovin awm hunah sum tam tak thatin mumal takin an la lut a. Anni ram lama hnathawk a sur a hnuaia vangvat nen Engkim mai hrehawm chi hrang hrang an tuar a, an thawh rah hi mumal taka sengna a awm lo va. Khami kha rilruah hian kan hotute a pawh tlanna em em mai a, khami khaichhuahna tur atan khan an thawh rim rah hi kal zel se tih kha kan duhthusam ber a ni hlawm a. Chu chu tunah pawh hian khalai harsatna lo awm tla zep zeuh ah pawh kha Tlema an insut kian ve leh khan ti hian order a rawn chhuah leh ta mai a, khai le lo lei leh tawh rawh u le chutiang hi chuan bayar kha lo zawng ula tiin a hma chuan sawrkharin bayar zawn hna pawh kha thawk a ni. Tunah chuan cluster in cluster hruaitute khan a bayar kha lo zawng tawh rawh u min ti a ni. Chu chu kan phak tawkin ti hian zanah te zingah te phone call kan dawn ang kha kan rawn report khawm a, a bik takin Serchhip cluster hi a hruaitute thawhpuite an fel em em mai a, kan thawh ho na tha a, thil engkim mai hi ti dawn ila kan inrawn vek a, thil engmah a mala thil tih tlang hi kan nei ngai lo va, chu chu kan kalphung a nih avangin a lawmawm pawh ka ti a, a ni mal takin chairman ka nihna pawh ka thawhpuite pawh an fel ka ti a, kan inpekna a tha a. Hmanzan pawh dariat leh chanve in kan thleng thei tawk a nia. Khatiang khan aw kun hnathawk tu ten an thlai thar an rawn phurh lo buk nghal zel thei lo mai la, godown chhungah dahna awm chuan kan dah tir a, a tukah kan buk leh mai a. Khatiang khan ih an harsatna tur zualpui kha kan theng tawk a insut kian kha kan tum tlang a. Tiang chuan a buyer pawh kan hmuh ang ang kan rawn report a, tunge rinawm ang, tunge tha ang ti a. Khatiang khanin security deposit te pawh tunah hian buyer hnen atangin cheng nuaih khat kan demand a. A lei duh chuan tuna mi pawh hian cheng nuaih khat a dah reng mai a. Khatiang kha kan kalphung a ni a. Tunah pawh hianin kan rawn hralh zel ang a. Kan rawn buk zel anga khaw hran hran kha chuti zat cho ro le tih kha awm tawh lo ni a hma mi ang khan bithliah awm tawh lo a in thei ang ang rawn cho ula chumi ni ah chuan in in veng in PCC area chhunga ih a nei ang ang te rawn phur khawm hun a ni e tiang khan veng kan thiah ta a ni khatiang ang khan an rawn ti hlawm a amaherawhchu chulai karah pawh chuan harsatna bik leh tul bik Thil nei te kha chu a kar lakah pawh rawn inzep mah se pawi kan ti chuang lo a, mahrawh chu a vai a kal huai huai erawh kha chu a mipui tan bawk khan harsatna tho kha nia vangin ih khalai kawng kha chu ih kan inhrethiam a kan inngai a tihian kan hma zel tho va, chu chu kan kalphung a nia. Tin sawrkar hian a hnung tawlhsan hi ka ring lo. Kan flagship program hi thleng tawka tih puitlin a tum tih kha mipuite pawh hian chiang zel ila, kan duh ang diak diak a, helai bazar a thil kan va lei a, kan va hralh ang ringawt kha a ni lo tih erawh chu min hriatpui kan duh. Helai mahni state a tihral mai theihna a awm si lo va, kha vang khan state dang a bayar tur zawn an lo ngai a, khang velah khan ah. Mahni mawhphurhna theuh kha kut hnathawktute pawhin kan mawhphurhna a leitu tur tena an duh ang ngei a kan inbuatsaih kan mawhphurh a ni a. Chuan a hruaitu pawhin khami bayar a leitu tur kan zawn a kha theihpa tawp chu a kan ngaihtuah mi hrang hrang biak ngai ang tur chi pawh kan inbia a, tiang chuan hma kan la mek a ni e. A nih tak chu a lawmawm e. Ni e, sawhthing hi vai ho a to kum chuan i ti teh ang, sawhthing hi a to a ret a that lai hi chuan a then fai pawh ngai lo, kan chaw ang ang khan vai ho hian an duh em em an lei khawp khawp mai ni tawh khan amaherawh chu a tlawm kum an lo ni chho a, kum hnih khat a rawn tlawm ta, hetih lai hi chuan a ret pawh a tlawm em em a, a sawhthing pawh khan duh uluk em em a vai ho hian leh tho a na, sawrkar lam sawi ta lo ila, chu chu sawhthing kal tum a ni ta. Chuvang chuan eng pawh ni se tun dinhmunah hian kan sawrkar hi awm ta lo se, sawhthing neitute hian tun dinhmun an hralhna kan va hrehawm lo ve tawh ka ti a ka ti thin a. Aw kan kan hre miah lo vang. Hre lo vang, ret a awm lo reng. Aw ret awm lo reng reng a. Tihian an awm leh a chuan a hma kan hralh tawh thin danah pawh a changin a ret hian up a, a hnu lawka down leh a, chawlhkar khat pawh hi a kal tluang lo maw tih tur hi a ni thin a maw? Hetiang zel kha nia. Ih a dik chiah a, tunah chuan a ret mumal lo chung chunga hetianga neitu kan hmuh te pawh hi vannei kan inti a, tin kan mi dawr taka pawh hi a rinawm hle in kan hria. A rinawm em avang pawh hian keini pawh hi rinawm zel turin ih kan inbuatsaih hi tha ka ti a. That leh that a inawm chuan ih tum ai thui hi a kal thei a. Tin, that lohna a in dawm laklawh tawh chuan duh ai thui a kal thei bawk a, chhe lamah pawh. Khatiang zel khanin nia tunah phei chuanin a ret mumal loh laia tiang taka hralh thei kan nih te pawh hi kan cluster te pawh hi cluster dang te hian min awt ru viau hian kan hria a, kan van nei kan inti a, tin phak ang tawka kan thawh rim te pawh hi a chung lam hian mal a sawm zel ni hian hriatna te pawh kan han nei a, a lawmawm kan ti khawp a ni. A lawmawm e. In thawk rim hle mai a helai Serchhip cluster bik in entawn tlak a, Zoramah hmahruai thei a ih record tha tak mai in lo nei a kha ih in tih that em avanga khu lamah first class a ni e an lo ti a tah chuan a quintal sing tel kha rawn order ta leh mai a aw ka ti zel kha a ni ta thil kha tih that a tih thianghlim na na chuan ta rawh a ret chhe mah se a ret chhe ro ro a tha ro ro a a tha kha chu min an duh vek a ni tin kan sawi leh duh pakhat chu hei sawrkar khan bayar khan 70 in min laksak a ih sawrkar hian Kg khatah cheng 33 support price a pe zar zar dawn a, chumi tur chu ih Damsi lampang atang te khatiang ang khanin report pek a mumal taka tih tur a ni a, khami ah khan document pawimawh account number tih te. I Aadhaar card tih vel khami number pawimawh ho kha thil tel vek tur a ni a. I khang kha tihfel loh palh a lo awm hianin computer lam atangin khawl lam atang hian harsatna a lo awm leh mai thin a. Tunah pawh hian kan inpeih chhuah hun hun hi kan report hun a ni a. Tah chuan Sorkar thuang zelin support price hi thla khat chhungin khami account neitu hnenah khan a lut turah kan ngai a, chu chu sorkar intiamna pawh a ni a, chu chu kan hotute pawn min hrilh chiang viau mai a, khang te pawh kha hre zel ila a bayar aw a hralh tur nei sawhthing neitute pawh khanin kan sawhthing kg zat te chhinchhiah vek a ni a, khami kha kan hrilh hre vek bawk a. Tin, tuna kan tho hona hrim hrimah hian inhriatpui loh ang tur thil hi pakhat mah hi a awm lo vangin a thlamuan thlak hian a nuam em em mai a. Kha kha mipuite pawh a lei nge ni a sawhthing neitute pawn min lo hriatpui se, anmahni pawn hre nghal zel se kan duh a. A copy pawh hi I a ziakin kan pe hman lo a nih pawn anni pawh in duh chuan thla la mai ro kan tia maw? Khami anmahni ta an buk chin a kha. Tih khan thla kan lak tir zel bawk a. Nakinah support price lo luh huna i in pawisa kim leh kim lo in hriat theih nan te kan tia. Tiang chuanin thil engkim hi langtlang takin kan la kalpui. A nih chu nih chu. Awle a lawmawm hle mai. Hei i tihna engah khan kar thil han zeh zawk kan duh ve chu aw ka pu hi chu zpm worker in ni ta a ni kei chu neutral ka ni ta a ni ka pian tir atangin khawi party ah mah hian ka hming hi ka la ziak lut ngai lo neutral dik tak ka nia. vote hi chu ka thlak ve ziah a ni. Ka tiang kha ka ni a, neutral rilru tangin sawhthing chungchanga sorkar kan dem na hi kan sawi ve lawk na tawh. Mipuiin ZPM an sorkar a sawhthing ret an ti chhe vek an tih lai hi ka lo vei ve em em thin. Hei hi mipui hian thil kan chik loh vang mai mai a nia. Tin, party thenkhat tena party inchirh thehna leh inpuhchhiat tumna te pawh a ni thei bawk a hei. Zpm ina sawhthing ret sawmnga ai tlawm lo a tih avanga kuminah hian sawhthing ret hi tlawm a ni lo tih hi ka chiang lutuk a ni. A chhan chu tuna kan chawhsa te kan han hralh thei lo leh lai laklawh velah te khan ka hmang ang hian kan sawhthing chawhsa te chhe mai dawn sia ka ti a. Bakah khuan sawhthing la kum hlun lutuk kan naupan lai tanga la tawh kum tin a la. Thian te ka nei ni. Chu chu ka zu phone reng a. Kan sawhthing a chhe mai dawn min lo lak sak deuh zan a kg a ret te ka ti a. E ka pu ret awm rih lo, cheng sawm pangai duh chuan ka lo rawn phur thla rawh lo lei ang te min tih sak mai mai ni. Tin anmahni ngai pawn kar hmasa ka phone pawn. Pu Suai, e buaithlak lutuk sawhthing hi keimahni dah tawi dawn. Quintal sanga kudamah ka stock a thalna awm lo, loss vek dawn a ti mai ni. Aw ka tiang khan i vai ramah pawh. Chuvang chuan India ram state hrang hrangah hi sawhthing kan thar hnem lutuk a, mipuiin kan ei hneh si lo a, eitu lamin. Chuvang chuan Sawhthing reh te a tlawm mai a ni, India ram pumah maw? Tih lai khan thlirtu mipuite hian kan hriat a pawimawh a. ZPM in a rate an rawn siam avanga vai ho lo kal duh lo, rawn la duh lo anga kan sawi hi chu hei hi chu dawt a ni tih hi ka chiang khawp mai. Ni e, kei pawh mahnia aw, mahnia kan hriat ve ah chuan tiang chuan i nangmah ang chuan ka lo experience chiah lo na a, i a la thin a buaipui thin pakhat tawngkam Kan hriat ve chuan a Mizoram sawhthing chu a te bawk sia i a bal bawk sia chinbawl leh vek a ngai a hau tak lutuk a tin a man an lo ti duh am bawk sia hetah phaiah i lian tha zawk si fai tha si tam tak tlawm tein lei tur a awm an tia kha vang khan State dang hi chuan kal rih lo khami an tih zawh hma loh chuan tih a nih vang kha ni mai a kan ngai a. Ni e, sorkar ina helaia ret an siam a an tih avanga sorkar sawhthing ret hi chhia a ni lo tih hi chu a mi zawng zawng hian kan hrethiam in ka ring a, mahrawh chu hrethiam lo lui nichin kan ei thlak ang khan thil reng reng hi politic Rilru atanga han thlir chuan mahni party lo thil a nih avanga ah sawi mawi sawi mawi duh lo ah eng emaw ngaihdan hrang han kher duh tlat han rek duh tlat mai rilru hi a la awm ni hian ka hria a kan hriat reng a pawh hi kan hre lo der kan hrethiam lo der ni te hian ka hria. Chu chu mipui te pawh hian kan hriatthiam zel a pawimawhin ka hria a. Nia, tunah pawh hian kan duham deuh anga sorkar hian programme pawimawh tak manifesto a nei a inthlan dawnah pawh khami ang kha a theih ang angin a hmatiamin tihhlawhtlin tumin hma la mek a ni. Vawi leh khatah kum hnih khat lekah tuman tu sorkar kal tawh pawh khan an tihlawhtling thei lo. A then phei chuan kum nga chhung pawn an tihlawhtling thei lo a nia. Item hnih khat pawh ni se maw an sawi uar em em a pawh ni se tihlawhtling thei lovin term an hmang zo thin. Mahse chu tunah chuan zpm sorkar chuan a bul atangin phak ang tawkin hma a la nghal char char mai ni tih kha mipui te pawn min lo hriat nawn pui se ka duh khawp mai tih kha kan sawi a ni. E pawimawh khawp mai. E tulaiah chuan e tuna zpm sorkar kal mek pawh hi a pawimawh berah chuan a hnar hi fim reng khawp a hnar fim reng sela hei vawiin thlengin kan mla minister te Pathian zarah i corruption lamah te phei chuan han sawichhiatna tur an awm lo te hi ka rilru ka lawm rilru hle thin a kei pawh chulai chuan a hnar a fim reng a nak nak chuan mipui lam nu te kha chu zawi zawiin lui mawng lam nu chu a rei mai dawn a ni tiraw a fim khan a thiam zel mai dawn a sawhthing hi Kumin leh nakum hi in la buaipui ka ring a, nakum hi a ret to hun an lo sawhthing kal buai la tlawm dawn, in la buaipui ngei dawn a, a kum leh atang chuan in buaipui vak hi ngaih ka ring tawh lo a, vai ho in sawmruk sawmsarih in a rawn zawng leh tawh ang. Ni e, khangah kha chuan a hahdam thlak a ni mai a. In rawlh a ngai tawh lo rei rei a. Sawmnga chung lamah kha chuan kan inrawlh buai a ngai miah lo. Ngai tawh lo. Chu chu ni, sorkar zpm sorkar ina kut hnathawk te pawh min min humhalhna a hret chhiat lai taka a lo tang thei lai hi chu ropui ka ti hei a maw amaherawh chu Mizo a mipui te hi chu lehlamah a kha tlema a lak kar chawlh thla khat vel an ngawi vung vung ah kha chuan kan lo mak an hman tawh a ni intlangpa ni tina pawisa mamawh maw tlai thlak tur Vawiin a lei ngai, vawiin a kan lei tlai a kan chhum a ngai, khami karah chuan an phun nawi pawh kha awm lo ka ti lo e. An demawm miah loh tum a, amaherawh chu tun dinhmunah hei tluang takin in lei chhoh zel kan ring a, kan beisei a, inkawmna hun tha tak min pe a, chungah kan lawm lutuk a aw. Awle, kei pawh a lawm e.